Thian Bung5 na thing thunung in da siak thang bunga chuan ramba hi a bei hle maya sero kher hi a kinga adu tok lo em awangin apa ne na silaya ngen fawa ma se late deu wangin apa in a pithal thil silawa mol azuma chu sero kherin akap chaka katuma fu theim ti in male ama a in chin fo thina zana bon tauna in dawlem ba ka sero kher in ber siak te anti bok thina until tina pianga a hautua atangin a thiam bek thin le a atira chuan a thian te hian thu a in ti nei ti in an ngei theilo lek leka ma se nuwa chuan an tluk lo em awangin engma an soi ngai te lawa ertina po an tin to heklo how anei thei te le a an khono pang zong de tho a ai no pang chin chu a thu hnuaya da in an zui dul thina a how ti ne nan ramwa ka sava ve le in dawle mut mai hian wai pui bera sava an han ve po hian sava hi amma a an chuak tambi ke mo ti mai tur hian a per thla theya ni tin de tho hian chung le hi a per thla thina a sava per thak sa chu an rep dul mai thin apa po chuan a chuang ri ru hle thina ni khat chu thing se thiang mo la kal a chak ta tlat maya a hlasi a thian te zong ne na an kal chuan kho en line an lo thleng le man lawang ti a hlau si a alian zual pahnih a thlanga thing se thiang mol chu an panta a chuklam ani boka an thling thla ta thuaya thang bunga chuan helaya hian a lom darnam kho pasal tha ho an tha zo vek ni kong chaklam hi kan kho ho tran mun ani nge yanga helai mol hi darnam kho ho lo tom na chu ani don hi heti lai vel hi an in noi na chu ani nge yang tel ve ka van cha ke mo ati wang mea a thian te la chuan nang no pang mai khan eng vak iti thei do nim ni an chi san mea ani la chuan he ka thal nge mai hian ral thin nu na han ver sia ka van chak ve ti pa in sabatlok lai chu akap thlatana maya a thian te po in mak an ting yang ani in an han thlen chuan a thian te chuan ama ai na pa shil an ngak hlel zoka an lau soi khal zunga apa la chuan sabatlok lai kap thla fa pa ka nei to ani chu ati thena a savaka thlak chu lian fuwa asa po atui mel hle a anu chuan a khaya a let vata engwa nge moni ngai le ti pa in a hmul chu a po thei a put tangala i thian te hi a ya isom don ya ti a anu soi ang chuan a thian te chu a savaka thlak sa ya chuan a som ve tang he a thang bonga chu a le kang ve viau to a kum som mela mu ve to tia chuan a pa ne na ti tak na ngialin silai dil ta a apa chuan silai mu anei tlem to chuan lamin a pe phal lawa chuba ka ama ala no pang reng boka ma se he no pang hi adu to ngang chu ti lo tlin nge tum chi ani a atopa zong adil chuak tange a apa chuan silai mu thun le ka dan zir pa in thang bunga chu aramba puita a wangwat pangang le tai wang ti vel te chu kai ma se enga ma ngai lo ang mai in a phia thla a poi sak lo mel hle a apa chuan a chivel chu makati hle a apa chuan chu makal don la ya shwaya silai mu thun le ka vel chu an in zir ta a chumi nuwa chuan an han in them thiama thang bonga chu a kutalo dik hle maya atira chuan thing panga a hong an thelwara chu anin tum siaka atira chuan an fu ve a chumi nuwa arnge ding lai kwang an hik le a chu ero chu voi khatna an thel ve a ma se an voi ni na an fu ve le ta ve a apa in makati em maya chuti taka silai man alo thiam mai chu amakalenga khoya emo lo zir to po ni se athiam pol ni nge tur hi ani a apa chuan aram chhuana shwai shat ve aril ruk ta a chuti ani chuan silai dang ne chul ta a anwa ne siamin abatla le turan mu thei ta hlawa chu thang bonga chuan a pualin anei thei ta ani thang bonga hi no pangti kher tak ani kan ti to kha ate swal lai kumli lek ani lai po in a kholai le nga ron trap ho a
apa in acha san na lo zota asoi du lawa an kot kora amu a apa kha kai thau turin angena apa lo kal mai tak lo awangin ama na pa chu awakaya amut na ngaya amule a apa in chuta changa a han kai tho chuan alung oi ve tamaya alung oi nu po in acha chan chu asoi du chong lawa a huai bak a chua a tra vek vek chuan thlem ban mai mai thei po ani lo ma se a trap zen zen lo thunga zan thim thlan mual thlasang ram huai ti vel hi engma hlo ani lova thamang laya thlan muala thingthunung anin da siak po in I he lovin akal mai thin ani arwal pui dangte thing noi foma an tran ma in ani chu atel ve to a ate bere ti lovin atir nuam ber ani a huai bak veo thine ti lovin thu a oi hle a chuti lain tlangwalin an han tira om lo deuh nia a hria ta ero chuan a kal du mop lo thung a ha thlon na tur chu a hre ve kar mai tum khat po tlangwal pakhatin fiam thu devin nula thingphur kal lai chu ko turin a tira ma se a kal du der lo tul lovin a hre ve tlat ani ang chu a lo kal du om chuang lo em mai a ti ve tlata a tir tu chuan ti ngaina a hre der lo a kal du lo miawa tum khat chu walu pahavin nau panghuai sen zon nan thlan muala thingthunung in da siak tir an rot le a thingthu chu mithin hunhung ber thlan da tur ani a mithi la chu sarthi savom se hlum a thlan po a khamphei zong a lei ani a thi tum chuan sarthi a tlena sat em awangin mi in an chi hle a chumi thlan kher khera da tur an ti chu thin khat chuan chulan ti lo dewa chu wang chuan an in nyal pha nge nge ma se thang bunga chuan keiman ka da ma saberang ati khau maya thing noi foma po ate po lalani a da ngam tak tak chen khat chuan an ring lawa ama hri chiang deuh tu te ero chuan angam nge an ring thunga engpo ni se han ti chin re reng a tha an ti a tlangwal pahnih thlan muala lo en thla tur an rata an mi rate chu nula rim tur anga chuakin thlan mual ni mukara an lo biruta a chuta no pang zong zong kal vek tur an ti a thang bunga la chuan lo an nekin a chak mel zek zek maya thang bunga chu thingthunung chu an pe a atlan ta wang wang maya thlan chunga na chhol chu ron hon ngal turin an shil buka thlan muala zuk thlenga thlan thar ber apan ngal chata na chhol lo om hnur maya thingthunung chu ada a na chhol chu awaya hanlak mai atuma ma se lo tam deuh si a azar te deuh pakhat a thliaka a thlia lai chuan a sir lama chuan ri deuh omin a hria a han hoi kwal vela ma se engma a hmulawa sazu velani a ring anyang chu a na chhol lak chu a kenga atlan hole tawang wanga thlan mual la hi zana kala chuan a hlaphian le ngala chutia thang bunga hupur lo dewa akala alo kir le mai ta ka chuan midang zong zong po in an da ngam ve ta thewa an han da zawa an hunung ber alo hon hnu chuan tlangpal pakhat hian thang bunga kha ada ma saber tu ani a thingthu kha zugla le vek se ati fiama ani la chuan thu dang ngai thalek lovin atlan le tangal pata an han awle po in an aw ding zo lova ma se kalkonga en thlatu pahnih te kha nan ron trai hole ta a zolbuk an han thleng chu an tlan ha deuh boka meilum bula po thulavin bo bel ngengin adinga a tho hle hle maya tlangwal ho chuan iti tha ena wa an ti sap sapa he thlan meinung an chuk dana a an phum hi an khopa puswa ka ani a an ram chuak chu savom nen an in beya ai rin lo hlana tongani awangin asilaya ben thak sange ni asilai po mangman lovin an in beng berek boy ta nge ni la hriat ani lova a thiante a han awa an ni an lo om hlasi min chan ru savumin min be tia aw thom hri phak te chu an lo tlana zam reng reng su i thiante kan lo kale wai sin takin lo be chang chang ro zam reng reng su lo chang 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 ro an ti a omna an lo thlen khom chuan savom chuan a lo kal san to a chan tlak ka om ta lo a lo ti chuai re a
a chat thla chu ani ta der maya a then zual kavin an kal ngala a thenin a ruang an boi soma adang zongin savom an lo changa savom hian nai dewa lo changin mihring kian huna asa eite a lo tum takin an ti a an han zong yala a thom engma an hritalawa akal to ani ange ti in an kir santa a arwang chu an han hloma tuman puan an lo keng hlom silawa pa fel deuh kan ti don nge nupui nei fel deuh kan ti don zok puchuna chuan puan a lo keng miala chu chuan arwang chu an han khuta a puanin a tin lo awangin hna chawl an hmang boka a zawn na hlang an han siama an han en sian chuan a hliam tuar chu a lo na hle maya a mit mu pahnih a kher chhuaka a ban puam ti a se thlak saka a hmai vun a lipa a malpui ding lam a se boka chu tiang a hliam na sa ani awang chuan thisen na chhuak na sa a luanin a luang zui maya mi pakhat thisen chau ani lovange ti tur khopin a dama thisuk nei tan phe chuan han en chian chi po ani lova zual kavin in an han thlenga pusua ka ruang la tura kalma sane na chuan anupuin a puan thol khung tha tha pathum a ken tira an tlan vele ta a chutia an ti nek nek chung chuan khwa a thim ta ti mai bok si a kho chung tlangwa zong zong chu an tlan ta a ma se thin kha chu walu pa in thlan lai turin an dam kira sar thi te hi chu ina rei om tir lawa khum thuai hi ti dan pa ngai ani a an thi dana danglam ang bokin an thlan po midang ang nilovin a kham phei zongin an laya no pange ti lovin an thlan leina chuan thangbunga chu alo phusa ve em a thlan kharna tur lung an han la te chu alo en renga zan thim ani a che ta buai thlak le a mei cheran chi a chung an mei cher te chu alo ken saka mirang la chu an rin a in lo thleng hara in lama an chung khat le nu nau hawin arwang an lo nga ka zan lai vela alo thleng ta a anupui chuan tra ngai na po a hrelo a mel en atumin an phal si lova ma se arwang chu anin chunga a om nge si a oi harsa ati a an ti dir ani ang ti don la in arwangin a ron deng rup to mai si a akilam a en theya a ke chu a pasal ke nge ani si a oi lo thei ni to hek lo le natna a thi ani lo awangin a thisen la chu a khang har em maya a far ring maya in noya a thi far te chu ui nan liak lop maya suwa kanau nu pui nei lim chu khodanga a pem to a anu in na ompuya chu mi te chu zwal kavin an bakawa an lo thlen an nga awang chuan thlan lam an pe nu po in an la phum lawa khovar nu ni chwa rwalin an lo thleng ta a anu chu alung che em maya a trap kau kawa chutia anu aron tra ta ka chuan anu pui po chu alunga chithar le ta a trap ve le ta homa chutia an mi nga ber an lo thlen to chuan wal upalam chuan phum mai an rut ta a anu chuan suaka ipa in min bora san ma si a nangni unau zara kalanuam ve ang chu ti in kalau be se china avo mak ngai vi mole pa lovin kapom thlei chewa ifate an fasha le don ni hi ri thei reng in kan om hlom don ani mo khwanu poi kan soi bi kem ni kai ni chung hian ati a mi poi nan khongai le a ti chuan suaka chu tuk chuan ei mai nan phum ta ani suaka pa hian tuala tha awangin lal sut pui awana lal boya atang ta a chu wangin afa paminga po an soya lal suaka lal boya ti in an pho ani apa hian anaw mi pasien tet lain athi sana chu anu hian a trol pui ta ani lal ina changin apa thi nuwa an indanga rithei bakberin anuin a en kol seiliana an rithei awang hian mi endong an lo a apa tual tha hian ati ming liao buka henti awang hian an unaw hian nupui pasal thlengin an wana suakanaw po hi nupui a han nei ve tumin
anupuya chung ten an du lo na sa a ma se a mai che hian a khongai ve tlat mai a a then du bi lova chu wangi na nu sha te hi alaka an thin rima khodanga an pem phata ani pi le pu te hi nu pui pasal zon konga an lo fim khur em a ming hliau na nei hi a thei chung chu nei lo an tu ani thang bonga chu an thlan le na vela a lo tlei war ve thaka atuka an mithi phum dan le song bol dan te chu ngun takin a lo en renga thlan chunga mithi an han zala achunga a kharna lung an han rem vel te chu a en renga tuna chuan mihring nun phung om zia ka hre ve tran don ta ti ni om takin a tho hala chung thil vel a mu te pawh chuan rap mel reng a pulawa suaka ruangan dana chu a thisenin a rang nowa chung te pawh chu trina om mia lovin vai putin a chila thlan an han chila an ti dan te chu ngun em in a lo thlir renga an han chil zowa avung an han hai ponga an han rambel nial nuala lungphek pathum achunga an han da le thlopa an thing tuai sa chuan an han hung le ta a an hung zoa chuan tlangwal ho chu an hong ta a thang bonga mi zia chu tlangwal ho chuan mak an ti hle a naupang dangin mak ti le rap lama an thlir anga a thlir ho lo chu mak an ti zwala chu wangin tu ma in narpo an tar do lova a thei ang to ka lo pui ve dan te an ngei to a kum phu to ka chuan a tangkai hle reng ani in lama chuan kho har len pui tu an om ve nak naka a thisen farna zon chu uin an lalia ka chu ringot po chu nu naw ho tan chuan a chi om em maya chun en lai ani awangi na zia om zo ka zan phei chu ni se an hlau le zwalang thenom kho veng ten zu an ron ken khoma an khon ve le leya an zu khon pa chuan an ti liam hlom boka nula havin tu yan choi saka thing le bu fa yan khona bu ha kan loka a thinin an lo deng mol boka chung nula tui choi hau te chuan an chung ko chan chin te chu an soi naka suaka pa twal tha kha achunga atla ani an rin thu te an soi luma mi tu inemo van tlang ta na nok sak thila ti chuan ama chunga langshi lo ma se afa te emo atu emo atha te zinga emo thlengin van doina engemo lo tlale nge in an ring thin renga tol that chang ni lo uire te kutkem nei te khosing nei te ang hi van tlang no le en dong an ni a hetiang mi hi chuan nu pui pasal an van du reng ani la suaka te una po hi hetiang din muna ding nan ni a nupui pasal an nong renga an ma ni una phe hi chu van tlang ta na minok sak an ni hau lawa chu te chunga van tlang thin shi kan ni awang hian an khongai tlang hle a suaka thi dan la hi arap thak ema chu wangin khotlang honga a thi hlim sona phe chuan doi zep deuh tan chuan zing lam ma dewa mi tho ma tui choi po a chi om hiala a thla shan thu ero an thilapa ma se an ra ve shim ani ramsa le randang te hi chu eng angarap thak po in thi se tu ma in kahlau mirap ti hi kan nei vak lawa mihring ero chu tiang ani ve hau lo hei hian pathian an puya siam tharau nei kan ni ti atilang chiang hle ani